Kum tir lama pass a ni a, kan thalai thenkhat te rilruah phei chuan kan va hawng har ve han ti tawk te pawh kan nei nawk a. Tichuan kuminah conference hun kan sawn kum a lo niin November-ah nei turin ruahmanna kan han siam a. Tichuan Executive Board-in kan conference hun te November first Sunday atana a hun nghetah min dahsak kha kan han tin zawn ta a. Tichuan Kumpuan intodelh kan hman mek laiin kumpuan thar tur thuthlung puan uar kan pass lawi a. Tichuan chu kan pass chu kan pass hnuah kum hnih dawn mai kan rial a ni deuh ber a, an lo hrethiam lo deuh te pawh a awm tho a ni. Mahse vawiinah kan hruaitute rem min ruatpuina in kum puan thar tur hawn nan conference kan nei thei si lo va, chuvang chuan a bikin sawm bik te nen a hawnna programme i hmang mai ang tiin ruahmanna kan han siam a. Heng kan General Superintendent in vawiinah kan kum puan hawnna min neih sak ang a, kan General Treasurer Rev. Zawngin Thanzaman tukin chu hun serh min hmansak thung dawn a ni. Chuvangin vawiinah heti hian kan han ti ta mai a, kan inhriat thiam pawh pawimawh tak meuh meuh a ni. Chungte a nih vang piah lamah kum puan kan hawng anga hmalak dan turte rel nghal a ngaih vangin Sub Committee dangte January Conference ruala form kan tum laiin An ni kum puan bik hi kan hawn rualin hruaitu pawh min ruatsak mai lo tiin an rawn ngen a, an ngen angin General PYDOB ten lo kut ken mai se tiin Executive Meeting in a dah a, e Board in, General PYD Board in a dah a, chuvang chuan a bak zawng Department, Sub Committee lam chu kum tharah Kan form thung anga an ni kum puan bik erawh chu vawiinah hian General PYD OB ten an lo kut ken dawn avangin charge kan inhlan leh anga, chumi zawhah chuan Rev. Arwel Hawian benediction in helai kan programme min ṭin dawn a ni. Chungte chu kan puan lawk theih ni sela a tha awm e. A hmasa berin kan hun serh hmangtu kan sawm ang a, Rev. Zawmin Thanzama a ni pawh General PYD President lo ni reng tawh a ni a, a ni pawhin a duh zawng te a sawi ang a, hun reng lutuk lo ila a tha ang e, la misual hmangin kan lo sawm e. General Superintendent leh North East India a thalai kan nin a ka rawngbawlpui tak tak te vawiin nia zingah hun duam tak hmang thei a kan awm hi ka lawm tak zet a ni. Hmasain Lal Isua fakin awm rawh se. Amen. Inhmuh te a khat a, inhriat loh mai te hmai chan ve kan tuam bo hi chuan a awl duh thin a. Vawiin kan in Tuam bo deuh vek hlawm bawk sia kan inhriat pawh chiah loh deuh na lai te pawh awm thei e, inhriat thiamna kan ngen a ni. Tichuan hei vawiin nia kumpuan hawnna program, kumpuan hawnna function pawimawh tak mai India hmarchhak khuapa North East India thalai rualte hun kan hmang dawn a ni a, kan ngaihthlak tak ang khan. He kum puan atanah hian kum khat lai mai, kum hnih dawn lai mai kan rorel atanga tun hun inkarah hian a vel. Tin, vawiinniah hian North East India kan han tih hian district lian pawimawh tak tak pathum a lungthu kim ti mai ang a awm deuh that reng a, intiat rualin Aizawl East leh North Mizoram District leh Lunglei District te chuta kan hruaitute zavai kim vek lo mah ulangin kan hruaitu lawng te in awm vek niin ka hria a. North East India kan han tih a, a kut ke ber leh a chak ni tha hrui te chu nangni District pathum te hi an ni a. Thalaiah a ni emaw, thalai loah pawh ni seng, eng department-ah pawh, Kohhran puiah pawh North East India kan tih chuan Lunglei, North Mizoram leh Aizawl East te hi a thahrui a tang thei ber lai te ni a, a tan i let thar leh teh ang kan tih pawha la tang leh thei chu he district pathum chauh hi a ni thin a ni. Chuvangin President te an ni a, chung ho karah chuan. Annin chu tin khatin tih tur an tih ang khan 2000 leh aw 2001 2002 chhovah khan kan lo hruai chho ve a. Tah chuan inzir chawp chhovin tih dan tur te pawh hre mang lovin kan han ti chho ve nawk nawk a. Anni uapna leh anni thurawnna hnuaiah kan han hruai a, hruai kum tam kan hruai lo va, mahse kan hnuah hruaitu chak zawk te leh mifing zawk te, mithiam zawk te, thangthar finna leh an lehkha thiamna te hmang tangkai thei tur hruaitu kan nei ta a, chungte zarah chuan North East India thalai rual hi chak takin a kal chho va, hmuhnawm pawh ka ti a, keini awm lovin ka hria a, mahse a kar awl kan lo hnawh khat ve mai mai kha a ni a. Pawh ni se tun hnungah chung han sawi chhuah ni a thlen pawh chuan a lo hnawh khat ve hle kha ka lawm em em tho. An Pathian lehkhabu han chhiar ka duh a, kan chairman in kan lo thlen ve leh khan hun serh hi min hman sak mai dawn em niang a han ti a, chutih laia ka thinlungah chuan helai thu hi rawn thleng chho deuh nghal mai a, chu chu han chhiar chhuah deuh mai ka duh a, thu tam pawh sawi ka tum chuang lo va. Galatia bung chang ruk atang hian tin thu zirtir dawngtu chuan thil tha zawng zawng zirtirtu hnenah pe ve rawh se. Bumin awm suh u. Pathian chu hmuhsit zia a ni lo ve, miin a theh apiang chu mi vek chu a seng leh dawn si a. Mahni tisa lama thehtu chuan tisa mi chhiatna a seng ang a, thlarau lama thehtu erawh chuan thlarau a mi chatuana nunna a seng dawn a ni tih lai thu hi a ni a. Miin a theh apiang chu mi vek chu a seng leh dawn si a tih leh a thlang chiah hian Ti e, mahni tisa lama thehtu chuan tisa mi chhiatna a seng ang a, thlarau lama thehtu chuan thlarau a mi chatuan nunna a seng dawn a ni tih hi tukin zingah han chhiar chhuah ka duh a. Mitin kan thil tih ang zel leh kan hun hman dan ang zel kan keimahni theih ang tawka kan thil tih ang zel hi Mi na rah an seng dawn lo va, keini rah seng tur a ni a. Chuvang chuan chi tha duh turin, thil tha ti turin kan thalai rualte ka ngen nawn leh duh cheu a. Ka sawi fo thin a, kan hruai ve hun lai te, kan hma lamah te khan thalai rual hian kohhranah hian sul hnu a va nei lo thin ve ka ti fo thin a ni. Keini hun lai pawh khan a ni tho mai, sul hnu neih dan kan thiam lo va, tin, tangkai dan kan thiam lo va, lehlam side kan thlir a, LAD te leh Kohhran rorelna khawl thenkhat ten Kohhrana thil awm reng tur sul hnu tam tak an hnutchhiah a, thalai te erawh chuan nachang kan hre ve thin lo a ni. Chung zawng zawng chu kei pawh hruaitu ka lo nih ve tawhah khan ka indem a. Mahse tun hnuah erawh chuan kan thalai hruaitu fel tak tak te, lehkha thiam tak tak te leh mi vengva tak tak, mi hawizaw tak tak ten Kohhrana sul hnu awm reng tur thil tih in han nei thin te hi hmuhnawm ka ti a. Chu chu ka nghah lel em em reng a ni a, a takin ka han hmu chho ta zel hi ka lawm hle a ni. Miin a theh apiang chu mi vek chu a seng leh dawn si a tih a ni a. Chuvang chuan vawinia North East India kan tha lai rual hruaitu lungthu pathum Aizawl East District, North Mizoram District leh Lunglei District te, District dang te pawh awm se a pawi ka ti lo va, Anni pathum hi a kaihruaitu in ni reng a, North East India entawn tlak a awm reng turin Kohhran thalai inhruainaah hian kal zel turin ka ngen tak meuh meuh cheu a, sul hnu pawr emaw, sul hnu hnutchhiah chhui tlak loh emaw, thil tih fel lo emaw a ti lovin kan thil tih rah hi keimahni ngei kan seng a, chuti nih chuan kan rorel fel loh rah keimahni kan seng a, Kan thil tih dik loh rah, kan chi tuh rah zel kan seng si chuan tha taka kan hna theuhah thawk a, rinawm tak leh thianghlim tak te, dik tak te a thawk theuh turin chi tha duh turin vawiinniah hian ka ngen duh tak meuh meuh che u a ni. Lalpan zaiin mal mi sawm che rawh se. Kan sawi tak ang khan kan hun hman chhan ber vawiinah Kan Kumpuan hawnna programme a hawnna hun min hmansak turin Rev. Lalmalsawma Sailo kan sawm ang a, Lalpan chakna pek ang zelin rawh min bawl sak sela, a hun hman tur te Lalpan malsawm rawh se. Amen. Lal Isua hmingin ka lo sawm e. Hei han tih rik ve ang pawh a kan lo chhiar ang e. Chronicles pahnihna bung 18 chang 12 leh chang 30 thu hi kan chhiar ang e. Tin, Mikaia ko tura an tira chuan ngai teh khai zawl nei te chuan thukhat vuain a tha lamin lal hnenah thu an sawi theuh a, chuvangin nang pawhin an sawi tak angin a tha lamin han sawi ve teh khai tiin a sawi a. Tin, Mikaia chuan, Lalpa nunna chhalin ka sawi e, ka Pathianin a sawi ang chian a ni ka sawi dawn ni a lo ti a. Ka Pathianin a sawi ang chian a ni ka sawi dawn ni. A ti a, tih hi ka mithu ang deuh thuak kha kan chhiar leh duh a, Numbers bung 22 thuah hianin kan lo chhiar chhunzawm ang e. Chang 18 te chuan kan chhiar anga a thu kan hre vek tho dawn a kan chhiar reng a. Tin, Balaama chuan Balaka mite chu a chhang a, an hnenah, Balaka hian a in chu tangka leh rangkachak a khat in mi pe dawn mah sela, eng khaw te mah Lalpa ka Pathian thu bawh pelin ka ti thei lo. A ti tawp mai a, i khan thu pahnih kha vawiinah tawi tein i kan chhiar lang tel duh a, a ropui hle in ka hria a, Jehoshaphat-a leh Israel lal khanin ram bei turin buat se, a hmelma do turin buat se, zawl nei zawng zawng khan han kal rawh i hneh ngei ngei ang an ti a, mahse zawl nei dang an lo awm em, Lalpa in rawn teng an ti a, Mikaia'n an rawn ve leh a, a kotu Mikaia pawh chuanin midang zawng zawngin a tha lamin an sawi vek a, nang pawn han sawi rawh a ti a, mahse Lalpa mi pek chauh lo chu ka sawi dawn lo a ni a ti a. Tichuanin hei Balaama leh Balaka chungchangah pawh hianin Balaama hi chu a tha lam zawn kan sawi ngai lo tlangpui a, kan sermon-ah hianin sabengtung ngial te pawh a lo tawng a ni a. Mahse a thu ngau ngau hi chuan eng khawte mah Balaka hian a in chu rangkachak khat tlatin awm se chu chu mi pe vek dawn mahse Lalpan ka ka sawi tur a dah bak chu ka sawi dawn lo reng reng a ti tlat mai ni. Chu chu Koranute pawn kan kan neih reng a pawimawh a, Pathianin min koh chhan kan hria a, Pathianin min thlan chhan kan hria a, min lak chhuah chhan kan hria a, mi heti an intih mai lai keini chu heti a tih a ngai a, chu chu engvang nge kan tih chuanin Pathian thu nih vang a ni a. Min hetiang an tih lai khan keini chuan hetiang kan ti a, chu chu engvang nge kan tih chuanin Pathian thu a nih vang a ni a. Chuvang chuan eng khaw te mah ka Pathian thu bawh pelin ka ti dawn lo tia i Balaman a tih hi thil dangah chuan entawn tlak lo mah se, vawiinah keini pawh kan thil tih dawn kawng hrang hrangah pawh Pathian thu hi tehfung a kan hman loh chuanin thil hi a tihsual theih khawp mai. Pathian thu hi kan inven tir loh chuanin mihring hi a kalh zau theih khawp mai. Mahse, Pathian thu hi kan invawn tir a, kan inven tir tlat a pawimawh a ni tih kha kan sawi duh a. Chuvang chuan United Pentecostal hnapui ber chu khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha i hril rawh u. A ring a baptisma chang chu chhan damin a awm ang a, a ring lo erawh chuan thiam lo an chang ang tih chu thupek keng kawhtute chu kan ni a. Rev. Doctor David Barnard-a'n International kan General Superintendent-in keini hi kum zabi pakhatna Apostol te thurin puang chhuaktu zabi 21na hun chhuah chu kan ni, a ti a. Kha thuchah keng chhawng zel tute kan nih vang khanin kan ko ah Lalpawn mawhpuhna dah a ni. Kan hnathawhna hmun theuhah pawh tun hma chuan UPC naupang chu inhnial an hrat tih vek a ni a sikul kalna pawh. Chuvang chuan engvang nge kan tih chuan Bible zirtirna ang kha kan inzirtir tlat vang a ni a, tuman an let thla thei lo reng reng. Bible-ah an inzir tlat avangin kan thu inchhang zawng zawngah pawh a tawpah Bible reference kan dah vek a, tanfung a nei vek a ni. Thu inchhang bu dangte, kohhran dangte pawh hi ka en ve thin a, Bible behchhan tanfung nei lo, nghahchhan nei lo a tam mai. Mihring kan nih kawnga inzirtirna tha tak tak chu a ni vek. Mahse keini chu baptisma thu kan sawi pawn nghah chhan a nei a, Pathian pakhat thu kan sawi pawn nghah chhan a nei a, thianghlimna thu kan sawi pawn nghah chhan a nei a, sawm pakhat thu kan sawi pawn nghah chhan a nei a, lukhum kan sawi pawn nghah chhan a nei a, Bible nghah chhan nei vek nei, doctrinal base nei vek a ni a, chuvang chuanin kan thurin bulpuiah pawh Bible-in chhandamna famkim a tih The Bible Standard of Salvation tih a ni a, Bible standard vek kan inzirtir avangin he thuchah hi khawvelah a hre lo ten a lo hriat zel theihna turin vawiinah hian uar zawkin i puang ang u, uar zawkin midangte hnenah i lantir ang u. Chu chu keini pawn kan hna a ni, kan duty a ni. Mawi taka Mi bula va duh te, mi thurin ang e a dik alawm va tih mai theih te kha mihring mihrinna chuan a chak awm lutuk. Mahse Pathian thu atanga kan en zawkin chhandamna kalkawng tur Pathianin min ruat sak sa vek a, chumi min ruat sak sa chu kan sual kan sim ang a, kan sual ngaihdam nan Isua hmingin baptisma kan chang ang a, chutichuan Thlarau Thianghlim baptisma tawng hriat loh a tawng theihna telin kan dawng dawn a, chu chu Isua Kraws-a thihna leh Kraws-a tan lakthlaka an phumna leh thihna nea a thawh lehna tawngpuina a nih tlat avangin he mi thu dik puang chhuak tur hian nang leh kei Lalpan min ko a ni tih hriain chu mi chu nasa zawka mite hnenah hrilh hre turin i inbuatsaih maw tiin ka insawm duh a. Lunglei lamah harsana in tawh chuan he lama mi kan rawn bawl duhte pawh an lo phei ang. He lamin harsana kan tawh chuan se lama mi pawh an lo phei ang. Chutichuan Mizoram pawnah pawh ni se, khawi hmunah pawh India hmarchhak hmun hrang hrangah he chanchin tha famkim hril darh tur hian he thuthlung ropui thil ti thei Pathianin ama taksa kal tlanga min pek pum darh tur hian Lalpan min ko a ni. Kohchhan dang min nei lo. Chu mi Lalpa min kohchhan tih loh tling tur chuan vawiinah hian inbuatsaih maw tiin kan insawm duh a ni. Le pawh ni se kan ting ang a. On this very important day, as the General PYD of UPC North East India resolved to observe the year 2021 and 22 as a year for proclaiming the gospel of God, the covenant of God, the doctrine of God more frequent than the other years. And this uh, yearly topic, yearly theme is to be pursued, is to be fulfilled everywhere we are by every possible means, even uh, by means of social media or by uh, going out uh, ourselves to proclaim this covenant. we are all invited to proclaim, to speak, to preach, to, to declare this great covenant to those who are yet unknown uh, to this covenant. All are invited. So, uh, in this moment of time, we are going to inaugurate, we are going to open this our yearly theme for the year 2021 and 22 in the name of Jesus Christ. So all are expected, all are requested, all are invited to proclaim this uh, great commandment to those where they need the full gospel. Lehkha kha a tawite kan sawi tel duh a, tichuanin kan kum puan kan thalai ten nasa zawk a, tam zawk a, chak zawk a kan bawh zui a, Kohhran hian Lalpa ram nasa zawk a a lo tih zau zel theihna tur atan thuthlung puan uar kum kum 2021 leh 2022 atana General PYD, UPC Notice in dena a lo puan hi Lalpa Isua hmingin vawiin December ni 12 kum 2020 rinni ah hianin ka lo hawng a, Lalpan he kum puan bawh zuitute zawng zawng tisa leh thlarau ah tam takin malsawm sela, thlarau bo chhan chhuak turin Lalpan kan zai man min sawm theuh rawh se. Amen. Tawngtaina tawite kan nei ang. Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa ropui ber kan fak a che. Khawvelah hian ropui tur te, Lalpa sang tur te, mawi tur te in min dah lo a. In a theihnghilh apiang in Lalpa khawvel lamah a lo tlan a. Ka dam leh Krista tan a lo ti a, Lalpa, a thih chuan nangmah hnenah kal mai dawn a ni tih hria a. Tawh a tha reng ngai takin a chanvo chu lo hlen zo tawh a, tunah hian felna lallukhum nangma'n i dahsak chu nghakin Lalpa awm a ni. Chuvang chuan tun hun hnuhnungah keini pawh la taka mi zawng zawng tan pawh Lalpa kan Pathianin a hnenah awm tura koh piang te tan nei tiang khan tu zawng zawng te nangma'n ti chak la, nangma'n awmpui la, Hallelujah Lalpa an awka hmansak la, Tihdam nan mahni kal tlangin pe la, Lalpa thlarau bo te chhan chhuak turin nangman pui ang che. Hallelujah Lalpa he kum puan hi mihring mai a puang kan nih lo a nangmah kaihruain a hnuai ngei a puang kan nih theihna turin thlarauin man min sawm sak la, kan hotuten bawhzuina turan a siam apiang te thlarauin hriat pui la, nem ngheh pui la Lalpa nangman awm pui la, nangman kaihruai tlat ang che. I khawngaihna kutah kan hlan e, kan Lalpa Isui hmingin malsawmna kan dil e. Amen. Amen. Se. Se. Vawinia hmun tha tak mai kan han nei a, General lama kan hruaitu zawng tak tak department lama kan head ten min han sawi awm thei a, hmasa in lawmthu kan han sawi a, tin district lama kan district DYD hruaitu zawng tak tak te vawinia kan sawmna ngai pawimawhin i zar hi rawn pungkhawm a, inchungah Lalpa Isawngin lawmthu kan han sawi bawk a ni. Tichuanin kan kumpuan committee kan hmalak hmuh dan tlangpui report te leh a kum lama kan hmachhawp tlangpui rawn report dawn a ni. Hei kumpuan committee hi 2004 26 General Query Conference Serchhip hmun a neihah khan North East India huapa kumpuan neih kha a pass a, chu chu kan hmalakna hmasa ber a ni a. Hemi kumah hian sub-committee te kan la indin lo a, amaherawhchu chu kumpuan kha North East India huap ang chuan kan han nei a, thupui atan thianghlimna tih a ni a. Hemi hma pawh hian a district level ang te, bial te leh tual chhung ang te khanin kumpuan hi kan lo kalpui tawh a, chungah chuanin tawngtai uar tih te leh hrang hrang kha kumpuanah kan lo nei tawh a ni. Tichuanin 2006 General Query Conference vawi 28 na Saiha hmun a neihah khan Sub-Committee Sub-Committee din kha a pass a, Kumpuan Committee chak zawka hmalak a nih theih nan. Tichuan hei kan hruaitu hmasa ber te han tih lan kan duh a, Chairman ah Evan H. Lalropuia, ang hawi nia kan General Query President hi Kumpuan Committee a kan Chairman hmasa ber a ni a, tichuan Secretary ah Evan C. Lalthantluanga a ni a, Treasurer Evan V. Lalnienga a ni. Anni pathum hi General PYD kumpuan kan neih hmasak bera kan hruaitute a ni a, kan Chairman phei chu vawinia kan General PYD President ni lai thahnem ngai em em mai hi a ni. Tichuanin kumpuan atan hianin kan neih tawh ho hi kan han la khawm theih danah chuan tawngtai uar kum tih te, tin thianghlimna tih te, tin thuthlungpuan uar kum tih te leh intodelh tih te a General huap ang chuan kan lo nei tawh a. Chu 2004 leh 2006 chhung khan kumpuana kan thupui chu thianghlimna tih a ni a. Chu 2007 leh 2009 chhung khan kan kumpuan hi thuthlungpuan uar kum tih a ni a. Tin 2010 atanga 2011 ah khan thianghlimna tih kan hmang leh a. Tin 2012 leh 2013 ah hian thianghlimna kha kha hman zui a ni a. 2014 leh 2015 ah hian thuthlung puan rual tuna kan hman mek hi an hmang a, tin 2016 leh 17 ah leh 2018 leh 2019 ah hian intodelh tih hi kan kum puan a ni a, tihianin General PYD hnuaiah Sub Committee te indinin an nin theih tak takin hma an han la chho a, kan hmalakna zawng zawng erawh chu kan sawi seng lo a, District hruaituten nasa takin min bawhzui pui a, an bawhzui a, Bial hruaituten nasa takin an bawhzui bawk a tual chhungte nen tichuanin North East India huapin an kumpuan hi kan bawhzui mup mup thin a, nasa takin hma kan lak thin rah chung vawiin thleng hian an lo seng chho a kan thalai zingah te a lawmawm ti tak zet zet a ni. Tichuanin nakum 2021 atanga kan kumpuan kan bawhzui dan tur leh vawinia kan hruaitute nena kan rilru a lo awm leh kan hmalakna tur kan chhawp chhuah theih te tlangpui kan han ti lang ang a. A pakhatnaah chuan North East India hnuaiah hian District 12 kan awm a. District hruaitute zawng zawngin District tin ten kumpuan committee lo din turin kan beisei cheu a, chu chu A rang thei ang berin circular te pawh kan rawn chhuah ang a, chu chu min lo neih sak vek turin kan ngen duh cheu a ni. Tin a pahnihna chuan District kal tlangin bial tin ten Kumpuan Committee hi mahni bial chhungah nasa taka hman lak theihna turin Sub Committee lo din vek turin kan ngen duh bawk cheu a. Tin, bial mai bakah Tual chhung local te pawn theih tawp a he kumpuan hi thuthlung puan uar hi min lo buah zui pui turin kan sawmin kan ngen duh bawk cheu a ni. Thuthlung huang chhuak a theih tawp a, chanchin tha kan puan darhna kawng awm chhun pakhat pawimawh em em a nih avangin PYD ten kan tih tur dik tak a nih avangin theih tawp a hma la turin North East India PYD thalai zawng zawng te tun hmanah hian Lalpa Isua hmingin kan han sawm duh cheu a ni. Tin, Covid 19 avangin mipui punkhawm hleih theih a ni lo a, harsatna tunah hian kan tawk mek a. Amaherawhchu heti zawng hian hma la turin tunah hian kan han ngen duh cheu a. Social media lamah, WhatsApp lamah te, Facebook lamah te, Instagram lamah te, Telegram te leh a Gmail thleng pawh nen chu leh hrang hrangah te he kumpuan hi bawhzui a hma la turin District hruaitute, bial hruaitute leh North East India PYD member zawng zawng te Malaysia hming kha han insawm duh a ni. Tin chung mai bakah chuan pamphlet ang te, banner te, chanchinbu lamah te a theih ang ang a he kumpuan hi min bawhzui pui turin kan han sawm duh bawk chu a ni. Le, a zawng kha an report theih ni rawh se, ka lawm e. Fel takin ka han ngaithla a, kan hma lak theih dan tur hi General atang hian hma han lak duai duai hi a har leh ber dawn a. Chuvang chuan District level atangin bialah local thlengin kan zawh tawk ang tur duang tur khan theihtawpa kan chhuah helaiah hian sawisel a ni lova, kan hmalak dan tur chu zau takin local level, bial level leh district level te pawh theihtawpa lo siam belh a, kan han sawi bakah pawh khan theihtawp chhuah zui turin kan han inngen mawlh mawlh a ni e. Kan sawi lawk tak ang khan charge inhlan kan huaihawt zui mai ang a, Evan V Lalduhawman i rawn kai hruai ang a, a ni kumpuan chairman ni lai a ni a, tin a duhzawng thukam ni khat pawh sawi bawk ang a, vawiinah kumpuan committee charge inhlan a ni min han huaihawt sak sela a tha ang e, a duhzawng thu te pawh sawi nghal sela. Tha ang, ka Isua hming kan lo sawm e. A kumpuan hawnna hun tung tak kan hmang thei a, a lawmawm khawp a ni. Kan hun neih dan ten a zir lo va, Zoramin hripui kan ral khel em em karah tiang program tam lutuk si lo hlung tha ve si kan hotuten in han buatsaih thei hi Lawmawm kan ti tak zet zet a ni. A 65 pawisa fai a ni a, he kau bu hman lai leh receipt bu hman lai nen a ni a, chu chu hei lam ai chuan a rawn sign sa a, tihian kan prayer kutah Lalpa Isua hmingin kan lo hlan e. Tichuan, tihian kan chhiar mai anga charge sheet kan ti a, vawiin ni 12 December 2020 hian General PYD Kawmpuan Committee hruaitu mawhphurhna chu a hnuai a ni ang hian kan inhlan e kan ti a, tah hian outgoing president kan inangin kan sign anga. A duh piang tan thu sawi tawi kan ngaithla ang a, ding hreh lo ila. Hmasa berin kan General Sunday School Director in bul han tan sela, tawi an sawi duh te an sawi sela, anni pawh General PYD Board member ah hian hun rei tak mai min han pe a, ka lawm hle mai. Ka sawi tawk a lo inring chiah lo va, mai tein Chairman min han duhsak takah chuanin kan sawi ang a, event-ah kan North East India kan PYD hruaitute kim chiah lo mah ula inzingah hruaitu pawimawh tak tak te zinga kumpuan kan programme a kan tel thei hi a lawmawm ka ti a, tin kan hotuten duhsak takin min han sawm a. Mahnia sms te kan lo hmu a, lawmawm hle in ka hria a, velah hian kan boruak ten zial deuh phei sela chu heng aia program hlung leh zuala han siam te pawh a chak awm viau a, mahla chu kan program in a zir loh vangin remhre takin kan hotuten a tih hmingin program an han siam a, chuvangah chuanin hei kan han tel ve theih hi vannei kan inti hle a ni. Korinth thuan khat bung thum chang parukah chuanin Paulan keiin ka phun a, Apollo-van tuin a chawm a, nimahsela Pathianin a that tir a ni a ti a. Tah chuanin Missions Department te, PYD te hi tum inang, thaw inang deuh an ni a ni e, kal kawp reng tur a ni a. Tichuan inphun hnu kha keinin Pathian thuin Sunday School lam atang kha rawn chawm ve thung ang a, tikhanin kan thawk ho dawn e, min ban miah lo ula, tikhan kan ti ho zel ang a, hei tunah pawh Mission Depart Mission ram thil field ah khuanin Assam Assamese tangin kan ti chhuak leh tep tawh a, tunah chhuleka zirlaibu Chaltlang Kohhranin a chhutna tur min tumsak a, tichuan tunah khuanin Unaupa Daniel Thukhawn ten an buaipui a, an chhu zawng tep pawhin ka ring a. Tiang khan tiang kan thawk ho a, a chawmna lampangah kha keinin Sunday School lama ten khan theih tawk kan rawn ti ang a, tichuan kan thawk tlang ang a, Pathianin Kohhran kha a that tir dawn a ni. Kum puan a bik a kan han neih hi a hlawk em em in ka hria a, a hlawkna chu Kum puan va ti kher lo pawh kan hna tur a nih sa tho lai khanin e kum kan an kum puan kan an te kan an tih hianin nasa takin kha khan min ti tang ta kan thawk tur dik tak kha kan zuk thawk thei ta a hlawk em em a e Sunday school pawhin kan fate chhan hi mangu kan tih tih hi kum engemaw zat kan puang tawh a a hma pawh kan tih tur sa reng ni tho si khan a kum puan a kan an tih chuanin e naupang tam takin thlarau baptisma an chang a. Tui baptisma te khatiang khanin a hlawk em em a, vawiinah kum puan General PYD kum puan ropui tak mai a thuthlung puan uar hmawk hemi kan an nei hi a lawmawm ka ti em em a, a thlamuan thlak pawh ka ti a, an thalai rual te thuthlung kum puan bawh zui tura in han tihchhuah sang sang hunah Pathian leh Kohhran hote tana hna ropui takin thawk dawn a ni tih hi velah kan han hria a, hemi chumi hawng thei a kan han awm te, chumi hawnna zinga kan han awm ve thei te a lo awm hlein ka hria a ni. Lehkha kha kan sawi thei tawh mai se ka lawm e. Na an neihna turah sawmna kan dawng ve hi ka lawm khawp mai a, kan thupui tur atana Thuthlung puan uar kum a ni leh zel mai te hi i a lawmawmin ka hria a. Tin, North East India PYD te hian kan thil tum hi kan pelh loin kan hria a, a chhan leh avang chu hei Mission Department ah hian Missionary tunah hian sawm kan chawm mek a, chu leh pai te min han pe a, a lawmawm ka ti khawp mai. Pawh ni se vawinia hian kei chuan sawi theih thui sawi tum pawh ka nei lo va, PYD chungah hian lawmtu la ni suam hmingin kan sawi mawlh mawlh a ni. Chuan kan kum puan hi nasa zawkin local atangin general thlengin theih tawp chhuah turin kan sawm duh chauh a. Tun hunah hian a bial ang pawhin Lunglei lam te hmun hrang hrang mi pawh hianin missionary an rawn chawm a ni. Khang te kha kan sawi nawn leh duh a, hei helai Salem bial te pawh hianin kuminah te pawh khan PYD thovin missionary support te an la rawn pe zel a. Chu chu hmun tinah district tinah bial tinah chu chu rawn chhunzawm zel turin Lal Isua hming kan nen chu a ni e. Chu ka sawi theih tawk erawh se ka lawm e. Sawi hi a hlawk khawp mai a, chutih rual chuan sawi aiin a taka thawk hi a hlawk leh zual a. Chuvang chuan thalai te hi India hmarchhakah hian Sawi thiam deuh deuh hi kan ngah tawh a, chu lamah chuan na lutuk a kal ngai hran tawh lo a, a thawkna lamah hi chuan nasa taka thawk tur hi kan mamawh a, Kohhran pawh hian a duh ber leh a mamawh ber tun dinhmunah chuan a nih avangin kan rilru ah chu chu riak reng sela, sawi tam aiin thawh tam a hlawk zawk a ni, rel that aiin tih hlawhtlin tam pawimawh zawk. Rel teuh hlawhtling lo tam deuh ai chuan kan rel chhun tih hlawhtling tam. Tin, kan rel loh thleng pawha thil tha kan tih hi kan mawhphurhna a ni tih hre reng turin kan inchah. Malsawm tawngtaina min thin turin Rev. Arlalhawia Lalisua hming kan sawm ang a, kan zaiin kan ding ang a, ani hetah hian lo phei sela. Chuan Lalpa, nangma zirtirte hnenah chu thuchah pawimawh tak chu i chah a, An lo mar tal zo ta a. Tak pawh kan dawng a ni. Chuan tun hunah hian North East India pumpuia PYD te pawhin chu thuthlung min pek puan uar kumah kumin kum lo thar tur te hi Lalpa kan han nei ta a. Min hmangaih Kalvari tlanga thisena min tlantu kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, A mi hmangaihna te, Thlarau Thianghlim pawlna leh zirtirna duhawm tak mai chu kan za a chungah Lalpa Isua hmingin tharin tihpunin lo zel rawh se. Amen.